Tlirtute inzavain chibai leh vek ule. Tun tumah chuan Hawngzeli Sawmlina kaihhnawih thil thleng zel te kan thlir ho dawn a ni. Hei zpm lampang hian FIR a rawn theh lut tlat mai a, hei hi kan chhiar ang a, a rawn theh luh ho te pawh hi kan bih chiang dawn a ni. Hetah hian tihian a rawn ziak a, Ka pu, tun hnaia Mizoram Police ten ruihhlo, heroin Hawngzeli Sawmli an man leh hemi kaihhnawih a a neitu Henry Lalbiak zinga chhundeng an man chungchangah keini zpm party chu nasa taka dawt a puh leh beih kan ni a. Social media a bik takin Facebook-ah zpm party chu hemi ruihhlo neitu nena inkungkaih leh ruihhlo sumdawngte sum hmanga mla inthlana campaign anga puh kan ni bawk a. He puhna hi dawt hmuhlum niin keini zpm party Thalai Headquarters chuan zpm party tih hmingchhiat tumna ni ngeiin kan ngaiin kan la thutak hle a ni. Mizoram mipuite hmaah thudik hai chhuah ngei a tulin kan hria a ni. Hemi chungchanga thudik lo hmanga zpm party min puh hmingchhetu Facebook profile hmingte chu hengte hi an ni. Rotea Hmar, Ngalmalpa, Fan Aizo Siama, Madungi Khawlhring, Sangtea Pautu, A Tlunga Ralte, Amah Duhtea Lal Duhthlana, I tana tling lo tlingi, Muana Ralte, Zoram mipui, Chima chak chhuak, Chak ai kai kuang, Tlangval U Hranga U, Mawia Sailo, Anonynous Participant, Andrew Sailo, Romal Sawma Romala, Hminga Dika, Bela Lalfak Awmi, Mizo Farmer, Michael Z ZR-a, LR Rema Ralte, Henry VL Thuama, Lalawmpuia Zawngte, Lalpuipa Sukzo, Sawimawia Mawia, Mawitei Mawitei, Lalsiammawi Ralte, Ruata Zawngte, Lalruanga Hmar, Hmingtea Fanai. Khang te kha an ni a, FIR hian theh lut ta a ni a. Hetiang mi hrang hrang hi a then hi chu fake account te pawh an awm mai thei, amaherawhchu mi tam tak zawk a tam zawk hi chu fake account ni lo an account pangngai niin a lang a, tin hming hriat loh atanga rawn post te pawh kan hmu a ni. Hetiang thil hi a tha ka tih kei chuan rawn chhui chhuak sela Dik lo tak tak a rawn tawng ching te leh huaisar tak tak a rawn tawng ching te hi man chhuak zel sela tin kan ti leh ang a hei ram chungchang aw hnam chungchangah pawh hian sawi tur a tam mai Burma leh Zoram chungchangah pawh ni sela hetiang a rawn pawt thin ho mi tam tak hi chu fake account te an ni a thil tak tak rawn ti ngam si lo amaherawh chu fake account hmanga buaina rawn siam ching hi an tam em em mai a ni. Zpm lampang hian tan han la sela heti hi man chhuak zel ta sela tiin kei chuan tha ka tih thu ka rawn sawi a nih chu. Chuan vawinia an press release te kan en ho anga enge in ngaihdan te an thil tih hi tha in ti em tha kan ti em tih te kha kan sawi ho pah zel dawn nia. Kan statement chu hei hi a ni. Kan ram tichhetu ruihhlo tirem tura Home Department, Excise and Narcotics Department leh CYMA te hmalakna fakawm kan ti. Zpm Thalai Headquarters chuan kan thalaite nun tichhetu, kan ram khawtlang ina kan buaipui ruihhlo tirem tura Home Department, Excise and Narcotics Department leh CYMA ten thawhhona tha tak neia huai tak leh chak taka an hmalakna hi fakawm kan ti takzet a ni. Zpm kaihhruai sorkarah dan lova kuhva tawlhruk titawp turin beihpui thlak a ni mek a. Ruihhlo tirem turin chak taka hma lak a ni bawk. Kuhva leh ruihhlo tawlhruk man man tura Mizoram Police leh Excise and Narcotics te Ministry atanga an kut phuar sak awm lova huai tak leh thahnem ngai taka kan ram damna tura an hmalakna hi a chhuanawm kan ti hle a ni. Excise and Narcotics hmalakna Ruihhlo do kawnga hmalakna thuam chak turin District thar pathum, Khawzawl, Hnahthial leh Saitual District-ah nikum December thla khan Excise and Narcotics Station hawn thar a ni a. Excise Department thuam chakna atan lirthei thar 18 pek an ni. He department din hnua a hlawma lirthei an dawn thahnem ber a ni nghe nghe. Zpm in rorelna a chan hnuah ruihhlo mantu department hi nasa taka thuam a ni a. Minister thahnem ngai tak hnuaiah district hrang hrangah kohhran, khawtlang hruaitute leh sorkarin sorkar mi pawimawh te nen ruihhlo do chungchang leh ruihhlo ngaite enkawl danah meeting neih a ni tawh. Hetianga ruihhlo dona kawnga district hrang hrang tlawh kuala kohhran, tlawmngai pawl leh sorkar aiawhte inkawmkhawm hi thil thar a ni. District pathumah ruihhlo do kawnga inkawmna hi Chief Minister Pu Lalduhawm hovin neih a ni nghe nghe. Kum 2024 chhung khan Excise Department hian Heroin number four hi kg 46 point paruk pariat zet an man a, kum 2025 ah April ni 13 thlengin kg 16 an man tawh. Hei hian he sorkarin a ruihhlo dona kawnga ke a pen nasat zia a ti lang. A hlawm a lian tham man pawh a nei nual a, April ni thum 2024 khan hawng 440 kg nga leh gram 427 chu Falkland-ah man a ni a. Lalnunmawia, Tripura lam mi leh Lalchawiliana Khampat, Myanmar te man an ni a, thubuai siamsak an ni. January ni 24 2025 khan heroin hawng 440 vek hi chhungte Champhai District-ah man a lo ni tawh bawk. Gilbert Lalnunhlima, Bairabi leh Lalawmpuia Zemabawk Beraw te man tel niin thubuai siamsak an ni. Excise Department ringawt pawh hian zpm a sorkar hnu hian heroin hi a hlawm lian a man a nei tawh thin a. Heng te hi dan angin Department in thuchhuah siamin mipuiah an puang zar a, court lama rorel zui turin thubuai siamsak an ni a. Hetiang hian chak takin hma an la chhunzawm zel bawk a. Mzp zpm Thalai Headquarters chuan kan chhuang takzet a ni. Police hmalakna kan chhuang. Mizoram Police hian kum 2024 chhung khan heroin number four kg sawmriat point pariat pakhat pali zet an man a, a hlawm lian a man pawh vawi eng emaw zat an nei tawh. Kum 2025 chhungin heroin kg 14 leh gram 572 an man tawh bawk a. Hetiang zat ruihhlo man tur hian an thawk remin an bei nasa hle tih a chiang a, an chhuanawm kan ti tak zet a ni. Heroin hi a hlawm lianin an lo man fo tawh a, kum 2024 March-ah khan kg nga leh gram 394 zet chu man niin he thilah hian V Lalramchhuanmawia Vengthara Champhai man a ni. November 2024 khan a hlawma heroin man lian ber pawl kg riat leh gram 58 Hawng 664 zet man niin Tlangsam khawmi pathum, Lalrohluna Fanai, Lalrohnuna Fanai, Tlanghmingthangi leh H Lalmuanzuala te man tel an ni. Mizoram Police hmalakna in March ni 15, 2025 a heroin kg li leh gram 722 hawng 440 Kaihhnawihah Henry Lalbiak zinga chhundeng Dinthar leh a thawhpui Laltluang zela man an ni hi lawmawm kan ti a. Zpm Thalai Headquarters chuan kan Police te huai tak leh chak taka an chetna hi kan chhuang hle a ni. Mizo Thalai te thihna tur ruihhlo a sumdawng duhtute hi ram leh hnam hmelma an niin kan dem tak zet a. He mi kawnga Mizo Thalai te chet chhuahna hi zpm Thalai Headquarters chuan a thlawp tlat a ni. Zpm beihna dan hmangin kan um zui dawn. Tun hnaiah heroin kg li leh gram 722 chungchangah fak phu tak kan police te pawh fak hman lo lek a, Henry Lalbiak zinga chhundeng nena zpm inzawmna nei ang leh politics chhe mi he Mizorama awm tawh lo se kan tih hmanga dawt phut thuphuah chawpa zpm minister te leh Party hruaitute tih hmingchhiat tumna tenawm tak hi zpm Thalai Headquarters chuan tha kan ti lova, thubelh chian dawl lo thehdarhtute hi a tawp thlenga dan hmanga umzui kan tum. Ramhlui zia politics. A tawp thlenga dan hmanga umzui kan tum a rawn ti ta a, hei hi kan hria a, David Sailo chungchangah pawh an man mai a ni. Thil hi a lo theih zel a, zpm lampang hi an che tha khawp mai. Hetiang hian rawn man chho zel ta sela mi tam tak fake account te pawh hi a reh deuh mahna. Tin, hei kan hria a, tun hnaiah FB lamah phei chuan a rawn viral tam em em mai a ni. Damdawi man chungchang, vawiin mi ni lo tun hma thil thleng te pawh kha rawn sawi chhuak leh te pawh an la awm zel a ni. Party hi inbeihna a tam thin khawp mai. Thil dik lo leh fel lo tam tak karah hian dikna erawh chu awm tih hre thar ta ila. Zpm hi an dik ngei a nih chuan hun kelin a rawn hril zel tur a ngai ta ila a tha awm e. Chu changchawituten thlalak hlui hrang hrang zawngkhawma zeldin thubawla dawt phuahchawp hmanga mipui rilru hruai kawi theih hruai kawi thei tura social media-a thu an vawrh darh hi zpm thalai chuan kan ngai thu tak hle a. Ruihhlo tawlhtu hnen atanga zpm in pawisa an dawng anga inpuhna phei hi chu ngawih bopui chiah kan ngai lo a ni. He dawt thu. hmanga kan Minister te leh zpm party beihna hi intihhmingchhiat tumna ni ngeia kan ngaih avangin vawiinah hian mipui hmaa thudik hailan a nih theih nan zpm dawta min beitute lakah hian FIR kan theh lut dawn a ni. Tin, zpm kaihhruai sorkarah hian Mizoram Police leh Excise Department hian tun hma pawhin a hlawm lianin heroin hian lo man fo tawh a, Media hmaah kan Minister te hian hming that lak tuma thupuan emaw, sawi feh emaw an nei ngai lo. Sorkar hmasa ah pawh a awm kan hre ngai lo va. Department in thu an chhuah bak chu media hmaah hetiang hi an sawi fiah zui ngai lo. Tun hnaiah heroin hawng 440 manah manah pawh a mantu Police Department in an thu chhuah hmanga an puanzar hi thil kalphung pangngai a ni a, Police in a chhui hna an thawh zawh rualin court chinfel turin an theh lut thin a ni. Hlawm thusuina. Tun hnaiah mipui nawlpuiin ruihhlo an duh lohna leh ruihhlo do hna chak taka kalpui an thlawp zia social media hmanga lo lang chhuak te, a taka kawng zawh leh thil danga thawk chhuaktute chunga chungah zpm Thalai Headquarters chuan lawmthu a sawi tak zet a ni. Kan ram hmelma ruihhlo do hna hi tanrualna nen chauh lo chuan hneh theih a ni lo va. Ruihhlo duh lohna boruak lo alh sang zel hi zpm Thalai chuan lawmawm a ti tak zet a, man chhuah tur dang an la awm a nih phei chuan a man chhuah kawnga thuneitute pui turin Mizo mipuite kan sawm a ni. Political party hrang hrang te pawh he kan ram tichhetu ruihhlo do kawngah hian party politics rilru dah lova dah bova kan police leh tlawmngai pawl te tha tichak zawnga tanrualpuiah kan sawm takzet a ni. CYMA hnuaia CADS leh yma branch hrang hranga ruihhlo dona tlawm dona a tlawmngaia beitute avangin ruihhlo tam tak man a ni thin hi ropui kan ti takzet a. Anni hi mipui nawlpui hriat loh pawha a lang lo lama huaisen taka ruihhlo do a feh chhuak thin. Zan tam tak tlaivara mahni inseng so a beitute an ni a, Mizoram tan an thawhna hi a chhuanawm kan ti hle a ni. Ruihhlo tawlh ruk vei vei em em. Mahni department chhung mai ni lova khawtlang, kohhran leh ruihhlo dona kawnga thawktute nena vawi engemaw zat feh chhuak thin kan Minister te kan chhuang a. Huaisen taka kal zel tura kan duh bakah hriselna tha nena ram rawngbâwl zel turin duhsakna kan hlan bawk a ni. Khati zawng kha a ni a, ka lawm e. Awle, kan duh tawk dawn anga zpm sorkar chho a tian mi dik lo te leh fel lo tak tak te man chhuah a ni chho zel a ni. Tin hei ruihhlo te pawh kan sawi tawh ang khan an man hnem em em mai a, kan ramah hian hetiang tak hian a nasa a ni tih hi mi tam zawk chuan kan hre lo maithei. Mahse hei sorkar chak tak hnuaiah chuan An lang lawp lawp mai ni tiin kan man chhuak a, mi tam takin kan hriat phah a. Hetiang thil tha lo hi darh zauin tun ai hian lo man tlai sela chuan a pawi thei viau dawnin a lang khawp mai.